sawi ka duh a ni. Kar hmasa khan Hospital chaplain ho zawng zawng mi 24 rual vel helai Marriottsville ah khian Marriottsville ah khianin training kan nei a, chawlhkar chanve Nilaini atanga zirtawhmi thleng hun kan hmang a. Tun karah pawh engemaw training engemaw neuh neuh a awm a, tun thla hi Clergy Appreciation Month a nih vangin kan hotuten kan hmasawnna turte min duhsak avangin min vura training tur min pe teuh mai a. Chuan thawh leh ni pawh hi biakin enna ah han ka kal thei dawn lo a ni tih kha kan sawi leh duh a, chhan chu kha mini ah pawh khan Clergy Appreciation Month thil pawimawh damdawiin ah kan neih dawn avangin dar sawm ah han ka tel thei dawn lo a, thupa kan chawi duh a. Chutah chuan kan training na ah thil pakhat hemi thlalak hi an rawn tar chhuak a ni. He thlalak hi eng nge nih? Tunge ring thei han sawi teuh eng nge nih? Fapa tlan bo lo kir lehna Pu Sawma sawi kha dik a ni. Fapa tlan bo a lo kir lehna i a ni. He painting hi Dutch painter Rembrandt an a paint a nia. Hetah hian Rembrandt-a hian a thinlung zawng zawngin fapa tlan bo lo kir lehna a ngaihtuahna leh a suangtuahna thil awm zawng zawng chu an dah chhuak a ni. Hei a chiang lutuk lo a ka slide-ah hian ah. Hei hi fapa tlan bo a chu nia, hei a pa nia, hetlai mi hi tunge nih kan hre lo a, hei hi a awm bawk a, hetah hian hmeichhe pakhat a awm a, helai hnungah deuh hian a lang thei chiang lo a, pakhat a awm bawk a ni. Mipui aiawhtu a ni awm e. He painting hi Saint Petersburg-a museum-a dah turin Catherine the Great khatih laia Russia ram roreltu khan 1766 ah a lei a. Tun thleng hian Saint Petersburg-a museum-ah a la awm a ni. Hei hi min hmuh tir a, kan training naah chuan heta tang hian zirlai zir tur tam tak kan nei avangin Kan sawi ho a, kan chip a, kan then darh a, kan bel khawm leh a, a milem atang hian ngaihdan tam tak te kan siam a ni. Tawi zawngin te te chuan tlem tlem te kan sawi ang a, a chian zawk theih nan heng hi kan hmang ang e. Hei hi a fapa chu a nia, hei a pa a ni. A lan danah chuan hei hi a unaupa ni awm tak a ni a, chuan hei hi a nu ni awm a ni. Hei hi chu tunge ka hre lo a, a servant te pawh ni maithei mahse a thu a, servant chu ni awm lo tak a ni a thut danah maw. Chuan Vawiin sermon ang hluaiin thu ka sawi dawn lo a, a Bible study ang deuh hlekin thil han tih ka duh a, chu chu min lo hrethiam ulangin. Ahh heti laiah hian hei a pa kut hi nen chuan a in ang lo a ni a ziakah hian. Helam hi a lian a, helam hi helam hi hraw deuh a, helam hi chu a zum deuh a ni tawh. In hmu thei emaw? Khi khian a ziaktu ina a represent tir dan an sawi danah chuan hemi kut hraw zawk hi a pa kut entirna a nia, hei a kut sin zawk hi a nu kut entirna a ni tiin an hrilhfiahnaah chuan an sawi a ni. Chumi awmzia chu fapa tlanbo a lo haw khan a pa chauh ni lovin a nu pawhin a lo welcome hawng a ni tih a entir a ni an ti bawk a ni. Tah chuan heti lai hian hei heti lai hianin i step ang deuh a awm a, inchhawr dawh a awm a, ka thlalak hi fiah lutuk lo va, internet atanga ka lak a nih vangin a chiang chiah lo va. A u zawk hi chuanin tiang a keng a, hei hi in hmuh chuan in en chuan han en chiang chet chet ulangin a pheikhawk leh lampang hi bun lo in hmu thei maw? Pheikhawk lehlam chauh a bun a. Tin, a pa hi mi hausa tak a nih a rinawmna chu hei a thlalak atang hian heti lai an thlalakah hian ngun a bun atah hianin a rangka chak te pawh a bun a ni. Mi neinung tak a ni tih a lang a ni. Chuan ka sawi tak ang khanin he painting hi Rembrandt-a'n 1600 tih bawr vel 1600 leh engti kum chiah nge ka hre ta lo a, chung laia a lo a lo draw tawh chu ni. Rei tawh khawp mai. Mahse, vawiin ni thlengin he painting hian analyse a la hlawh a. Tah chuan heta tang hian enge ni ringtuten zirlai kan zir theih tih hi an chhutin mithiamte chuan an lo sawi thin a ni. Hei hi hemi milem hi chu aw nia a pawi lo ve. A milem kha tlemin kan sawi fiah dawn a. Heta tang hian tlemin a chiang deuh hlek zawkin ka ring a. Hei hi chu tlem a chei hnum leh tawh photoshop leh deuh hlek tawh a nih vangin Tlemin a hmel te pawh hi, a pa hmel te pawh hi a lang ut pa lutuk lo. A hmel hian an depict na chuan Isua Krista hmel te pawh a ang lek lek zawk a ni. Maw? Nula thei phiau an hmel mic a hman lai. Ok. Camera tan mic ka hman a tul a kan hmang ange. Chuan heti laiah hian thil pakhat ka sawi duh chu heti laia mi hi a hmel in hmu thei anga eng deuh reh reh awm anga a nu hmel a ni. Rembrandt-a hian engvangin nge a pa hmel leh Fapa tlanbo hnung lam leh a u hmel chauh hi a highlight a, a ti en bik tih te zawhna a awm a. Chumi awmzia chuan a chhanna chuan he mite pathum hi fapa tlanbo chungchangah hian i focus bik loh theih loh a nia, a pa chu ngaidamtu nia, tin a fapa tlanbo a lo haw leh kha i focus loh theih a ni lo. Chutih rual chuan a u pawh hi a chanchin kha focus loh hleih theih loh a ni bawk a ni tih kha kan sawi ri tel duh bawk a ni. Kal ilang, kal zel ilangin. Fapa tlanbo chanchin chu a thantu chu sawi ngai lovin kan hre sa tirh u maw? Mahse, fapa tlanbo chanchin atang hian enge nang leh kei hian vawinia zirlai kan zir theih tih hi vawinia rawn zir chhuahpui che u ka tum a ni. Tun karah he lehkhabu hi ka chhiar a, kar hmasa atang khan ka chhiar tawh a. The Return of the Prodigal Son tih a ni a, a ziaktu hi Roman Catholic puithiam, mental hospital-a chaplain hna thawk hun rei tak lo thawk tawh Henri Nouwen a ziak a ni. Henri Nouwen-a hianin chaplain tena An zirlai an zirna tur leh chaplain sawi ho ina training an neihna tur atana an lehkhabu pawimawh tam taka ziakte zingah pakhat lar em em a awm a, chu chu Wounded Healer tih a ni a. Chaplain reng reng chuan chu lehkhabu chu chhiar ngei ngei tur a ni tih a recommend a ni. Chumi ziaktu chu a ni a, hei hian nasa takin a analyse a, chumi analyse na chu tlemin vawiin nia rawn zirpui cheu a rawn phochhuah ka tum a ni. Fapa tlanbo thu kan ngaihthlakah hian kan hre fo tawh a, a chanchin kan ngaithla ngun tawh a. Mahse, zirlai pasarih ti mai la, point pasarih vawiin a rawn sawi ka tum chu pakhatna chuan hei hi a ni. Pathian hian sual kawng kan zawhna hi min dal lo tlangpui. Sual kawng tu zawh i tuma i kal ngar ngar chuan Pathianin a dal lui lo reng reng ang che. Fapa tlanbo thanthu ah pawh a naupang zawk chuan a pa hnenah, Ka pa, ka rochan ai min pe rawh, a ti a. Juda ho in enkawl danah leh Juda ho in kaihhruai danah chuan kha kha an chhia tluk a ni. A chhan chu ro kha a fapa naupang zawk ta tur a ni lo. A nihna takah chuan. Ka pa ka ro chan ai min pe rawh a tih khan ka pa thi thuai thuai rawh, ka chan tur hi chan vat vat ka duh tihna ang a ni. A pa tan chuan an chhe lohna ang tluk a ni. Mahse a pa khan a dang reng reng lo. Phal takin a chan tur ang chin a a ngaihtuah a ngaih a kha a sem a, a fapa hnenah a pe a ni. Deuteronomy bung 21 chang 15 atanga 17 chuan ti hian a lo ti a ni, Pathian ina Israel fate hnena dan a lo pekah chuan miin nupui pahnih nei sela, fapa hrinsak ve ve sela, a nupui ngainat loh zawk chu Fapa hring ta se, a nupui ngainat zawk pawh chuan fapa kha hring tho se. A nupui ngainat loh zawk fapa kha upa zawk ni ta se. Fa u chan a chan tir anga a nupui duh loh zawk ni mah se, a nupui duh loh zawk fa ni mah se, fa u chan a chan tir anga fa u chan malsawmna kha a pek tur a ni tih. Deuteronomy ah min lo hrilh a ni. Bung 21 chang 15 atanga 17 khan. Pahnihna chuan Pathian hian fapa tlanbo thawnthu atanga kan zirlai a min zirtir tum chu kan inpeih hma hian duh kan thlang fo thin a nih tih hi kan inhriat a pawimawh. Thil kan duh kan han thlan te leh Pathian hnena kan dil kan han kan han ngen te pawh hian enge ni? Kan inpeih hman em? Kan inring em? Khami malsawmna dawng tur khan kan inring em tih te kan inchhut chian a pawimawh em em in ka hria. Fapa tlanbo pawh khan a pa hnen atanga Ro a dil khan a hman dan tur leh puitling taka enkawl dan tur kha a inring hman lo reh reh. Neih kha chu duh ni, sum neih kha chu duh. Tah chuan a sum neih zawng zawng kha plan mumal nei lovin a khawh ral ta, a va hmang ral ta pawp pawp ta a nih kha. Vawiini hian nang leh kei pawh hian Lalpa rawng kan bawlna turah leh Lalpa hniak hnung kan zuina turah hian Lalpa malsawmna kan dil rual hian Lalpa malsawmna kan dawn kha a tan leh a ma ropuina atana hmang turin kan in ready em? Lalpa malsawmna kan dawn kha Pathian chawimawi nana hmang turin kan in ready em? Vawiini hian Pathianin malsawmna min rawn vur ta se, million, million, million tam tak pawisa lo nei ta thut ila, eng atan nge i hman ang? Ka rilru te te chuan million tam deuh te chu man ni lang chuan, nei lang chuanin han nei thut ilang chuanin tuna kan biakinn aw em em a hmun kan en kha kan lei nghal mai tur tih te kha a lo awm a. Maw? Mahse, a tak ram lo thleng ta se, a tak ram lo thleng ta se, engtin nge Pathian malsawmna ka dawn kha Lalpa ropui nan ka hman ang? Fapa tlanbo chuan eng atan mah hmang lo. Wild life a va chen a ti a sap tawngah chuan. Mizo tawngah chuan a sum a khawh ral a ti. Heti laia a root word a Greek word a Hebrew atanga root word atanga wildlife tih an sawi ah chuan beyond repair tih ang a ni. Siam that theih tawh loh, piang thar thei tawh lo tur khatiang ang dinhmun ah khan fapa tlanbo kha a va indah a nih chu. A pathumna atan chuan fapa tlanbo chu A lo piang thar tih kan hmu a, in lam lo hawn a duh a ni. Mahse in a lo hawn khan mi zawng zawng an lawm em? Lawm lo tiraw u? Tunge lawm lo ber? A u, a u kha lawm lo ber a ni. Pian tharna i lo chan hian Pathiana piantharna i lo chan hian. I u leh naute, i pianpuite emaw pawn an lawmpui ve kher lo maithei che a ni. Maw? Mi thenkhat chuan a sual ve teh reng nen tih la sawi tal duh pawl an awm ang. College kan kal laiin ka sawi tawh a, kan thian pakhat hi a che rawh ve thei ang reng khawp mai a. Chaw khan an ei dawn a, hostel ah te chuan chaw kan han dawh a, dawhkan ah mi pakhat mi pariat thut theihna dawhkan kan nei ta, college a awm te chuan in hriang a, dawhkan ah chaw kan ei kan ei dawn chuan a huho deuhin kan ei ho thin a ni. A dawh hmasa deuhin kan lo ei hmasa a, dawh hnunung deuh pawn thian te dawhkan ah han min rawn zawm ve a, a rawn thlen ve leh an ei chhunzawm ve mai a. Kan thianpa che raw ve thei deuh pa kha chaw hi dawh hnung ve thei deuh a, kan ei chan ve velah hian chaw rawn dawh a rawn kal a, ah class tlan bo te leh eng emaw thil tih hrang hrang ah fel fai vak lo tih kha ching ve a ni. Mahse chaw ei dawn kha chu an tian bu ve nghauh a, chaw malsawmna kha chu dil ve zia a ni. Kan thian pakhat chu sual ve teh reng ni hi, chaw ei dawn hi chu tawngtai ve zia a ni a. Lo lawmpuia Pathian malsawmna a dawng hi a lawm a lawm a nih hi ti a lo thlir ai khan a sual ve teh reng nen tih kha thlir dan a ni. Chuvangin thlarau lamah kan zin kawngah kan thlarau nun kawngah hian kan zawh kan thlarau nun kawng kan zawhnah hian mi zawng zawngin kan thlarau dawnah khan min lawmpui kher loh pawhin kan vui vai tur a ni lo tih kha fapa tlanbo kan zir dan chanchin atang hian tawi te kan sawi duh bawk a. A dawt leh chuan rinna zinkawng hi a khawhar thlak. Fapa tlanbo hi a lo haw khan khawhar takin a lo haw a ni. A beiseinaah chuan a pa pawh khan a lo pawm nge pawm lo ang tih a hriat loh vangin a hlauthawng a ni. Kalkawngah khan a rawn in rever a rawn in a rawn in rehearse nasa a ni. A sawi dan tur te ka pa hnenah chuan engtin nge ka sawi ang tih te kha ngaihtuah a ni. A sawi dan tur te kha an han sawi lawk vel aiin ka ring a kalkawngah khan. Tumkhat chu hostel atanga hnawhchhuah mi pakhat hi kan haw pui alawm ale. Ah, college atangin kan haw pui a, hostel atanga hnawhchhuah ni miau sia. Khatih lai tak khan ina thlen dawn khan khawmpui awm lai a ni. In a thleng tur kha huphurh khawp mai a. Silchar atang khan haw chho kha chu in thlen huna sawi dan tur, a nu leh pa te hmuh dan tur, a nuih dan tur vel kha a zir chho a. A kan hlimpui phian a, amah leh amah a insawi sa a. A rilruah khan a insuang tuah nasa a ni. Aa thlen veleh ka inbual fai anga biakinn lam pan phawt ila thang te kha a ti a. Ruihthei thil ti avanga hostel atanga an hnawhchhuah kha a ni. Fapa tlanbo pawh khan a rilru chhungrilah engtin nge ka pa hnenah ka pa convince theihna turin emaw ka pa lungawi theihna turin enge ka sawi ang tiin khawhar takin amahin a lo hawng a ni. Chu a chhapah In a lo thleng a, a pa chuan a lo lawm mah se a u in a lawm lo a ni. A hrilhai thlak hle in ka hria. A u khan engtinge a lo sawi kan tih chuan ka unaupa tiin a ko reng reng lo. My brother a ti lo. He i fapa nawhchi zuar hnena sum zawng zawng khawh raltu hi a ti. I fapa nawhchi zuar hnena i sum zawng zawng khawh raltu hi a ti. Nun khawhar a awm thin. Rinna kan zin kawngah hian khawhar chang nei mah ila, Lalpa in a hun takah lawmman min pe dawn a ni tih kha i hria ang u. Kan zirlai pakhatna chuan. A dang leh ah chuan, pakhat leh ah chuan ka rawn sawi duh chu. Pathian chuan englai pawhin min nghakin min thlir reng thin a ni. Vawiinniah hian a kei chu ngaihdam tlak pawh ka ni tawh lovang a kan ti pawh a ni thei. A nih loh pawhin a kei hi zawng ka sual em mai, sim thei pawh ka ni tawh lo te pawh kan inti ni mai thei. Mahse Isua zirtirte pawh kha ngaihtuah teh u. Juda chuan Isua Krista a hral a. Chumi zan la la chuan Peteran, He mi hi ka hre lo ve. Mihringa hi he mihring in chan chi in zawh chi tunge nih pawh ka hre nek lo ve, a ti. An chhia loh tur khawh a theih khawp deuh khan an chhe I mean tawng chhe tinreng hmang khan a phat na na a sawi a ni. Mahse enge an chungah thil lo thleng kha? Petera chuan Isua Krista'n hmangaihna hmela a rawn en khan rilruah inchhirna tak tak a nei a. Lalpa hnenah a lo kir leh a ni. Juda Iskariota erawh chuan, Pawi chuti A chhandamtu, a zirtirtu a hral kha pawi a ti. Mahse, sim duhna thinlung nena pawi tihna a nei lo. Vawiin unautu takte u, thil sualte kan lo ti tawh a ni thei. Sim duhna thinlung nena inchhirna dik tak kan neih hi va pawimawh em tel u maw? Chu sim duhna thinlung nena inchhirna dik tak kan neih loh chuan inchhirna satliah ringawt hi chuan vanram min thlen dawn lo. Mi tam tak chuan Isua Krista hnungzuina kawngah hian Lalpa min lo nghak rengtu awm tih hre reng mah ila kan pan ngam thin lo a ni. A dawt leh ka sawi duh chu Pathianin a mi ngaihdam te chu mi ngaihdan aw ti zawng kan dah teng Pathian chu mi ngaihdan ah a buai ve lo. Min engtin nge min lo sawi dawn engtin khatiang ah khan a buai ve lo. Keini chu mi min en dan tur leh mi min hmuh dan tur he kan buai ni tirh u. Kan zavaiin i lo ding teng u, kan mut a chhuak tlang riau mai a, kan ding teng u a. Han in zimar deuh ila. La thu rah ule. Kan naupang lai chuan Seventh Day hi tlem te kan nia. Biak inah pawh kan inkhawm lo a, mi inah kan inkhawm a. Inkhawm Divine Service thusawi vung lai tak ten cheng kawlin lei duh em an ti. Fuh lo thei khawp mai. Chutah a chanve kha kan han la mu thlu leh nghal a. Ka pa te hi khuang pu an nia. Mian mutthluk deuh ngei hnuai tawh chuan khuang vuakna la vawp pawp zel mai a, phu zawk harh suau zel mai a ni. Mahse vawiin chu khua te a duap deuh bawk a hei, a nuam lo cherh churh bawk a, a nguai awm deuh hlek a mahse ka sawi rei dawn tawh lo, lo ngaithla hram hram rawh u, lo intial hram hram ang che u. Mi tam tak chu mite min hmuh dan tur leh miten engtin nge an ngaih ang tihah kan buai thin a ni tawh u maw? Mahse, kan Lalpa chuan miten engtin nge min hmuh ang tihah ngaih khatiang ah khan a buai ve lo. Fapa tlanbo thawnthu ah pawh hian a pa khan mi ngaih dan turah khan buaina chhe te eih pawh a nei lo. A fapa chu ram hla tak atangin a lo hawng, a nitina thlir thin kha a lo hawng a lo kal mek a ni tih a hmuh khan engtin nge tih? A fapa tawk turin a tlan a, a ti Bible chuan. Juda ho culture ah chuan patling an tlan tuk tuk ngai lo. Tlan kha chu below dignity ah an ngai. University hostel kan awm laiin kan chaw ei te tui ve thin ang reng sia. Ho u, zingah exercise i lang u kan tia kan inrawt phur a. Pastor Zika te, Pastor Sanga te, Pastor Biakzidinga te, kei te hostel pakhatah kan awm a. Zingah i i exercise ila kan tia. Pastor Zika chu tlemin a chak deuh hlek avang khan tlan kha pawi ti lo ni, tlan kha a duh a. Khami kum ber kher khan Pastor Sanga kha a ke a hliam a, a ke a ti tliak a, a kal tha hlei thei vak lo a, tlan chi kha a ni lo a. Chutih lai chuan Pastor Biakzitinga kha a sa tha a, a thau deuh nalh a, a rit ve deuh a, tlan kha ti vak lo ni. A kei kha chuan a awm zawk zawk pawh kha lo ti se ka ka pawm thei ka tia. Kan han tlan kan tlan dawn mi kan tia hostel rang an chhuak kha Pastor Biakzitinga mi fing tak tak zing an tlan tuk tuk ngai lo. Hei University campus a kal ho te pawh hi an rah u an kal nelh nelh mai ni a ti. A nih duh hmel hi ka ti khawp mai a, ah professor te khati laia an an professor milian te university campus bul hnai a awm te leh Pune khaw chhunga ah mi hausa leh milian deuh reng reng kha exercise lai Pune University campus a an rawn kal thin i zingah hian an kal sup sup mai a hmun a nuam bawk sia. Pastor tinga an sawi a, mifing reng reng chu tiang tawi te hian keng a, an kal nelh nelh mai ni a tia. Amah khan kha kha duh vang deuh khan in ka hria, kan kal ta a. Juda ho chuanin tlan kha tin chu bakah a fapa Sual rawngbawla thui tak lo kal pil tawh, a sum zawng zawng lo khawh raltu tawk tura a pa va tlan kha Juda ho chuan an nuih zat a, an hmu si ta ni. Mahse a pa kha chuan mi in chuti chuan min hmu ang tih kha a ngaihtuah lo. A fapa kha a boral a, a lo dam leh a, A thi a nung leh a, a bo a lo kir leh ta ni tih a hriat khan a lawm a, chumi hmu tur chuan a pa chu a tlan a ni. A tawpah chuan Pathianin a ngaihdamte chu an pumin a thuam thin. Vawinia Lalpan min ngaihdam chuan kan taksa pum in kan pum hian min thuam dawn a ni. Fapa tlanbo thawnthu ah chuan a pa chuan a lo hawn chuan a fapa lo hawng tur nitin a lo thlir thin. Nitinin zing thaw atangin tlaiin khawthim thlengin a fapa lo haw leh hun tur nghakin a lo thlir thin a. Nikhat chu ral hla tak atangin a fapa kal dan ni awm tak a lang, rawn kal bek bek in i in inphah hnuai em em mai a a rawn kal khua pawh hawi ngam lo khaw eng pawh en ngam lo dak pawh dak chhuak ngam lo kuna rawn kal a hmuh khan khu chu ka fapa ngei a nih dawn khu tiin hmu turin a tlan ta a Bible in a sawi dan chuan a kuah a a pawm a a ir in chuk tuahin a fawp a ti maw. Pathianin a ngaihdamte chu a thuam famkimin a thuam thin. Fapa tlanbo thawnthuah pawh a pa in a fapa lo haw khan a lam hmasak ber chu kawrfual kha rawn la ula. han hak tir rawh u, a ti. Hmanlai khan kekawr leh kawr a hran pahin an ha lo a ni maithei ni. Ṭhui loh kawr hetia bah hnawk ang chi deuh hi an ha a ni. Tlangpuiin a maw chuan a laiah kawnghren angin an suih a, kha khan a phuar khawm a. A fapa tan chuan eng nge tih? Kawr fual ṭha ber, a man to ber kha rawn la rawh u. Lalfain an hak chi a sen duk. A bawlhhlawhna zawng zawng hliah vek tur, a kawr tet te hliah khawh hliah khuh vek tur kha rawn la rawh u ti a ni. Tuma la hak ngai loh thawmhnaw thar a pa ina ka fapa hi engtik ni emawni chuan a lo kir leng a tia a tana a lo dah that kha kha khan a thuam a ni. Lalpan min ngaihdamna hian kan sual zawng zawng nen Pathianin min pawm a ni tih hi he fapa tlanbo thawnthu atang hian chiang takin ka zuk hmu chiang leh zual a. A thanthu khan chhiar khan a pa chuan a kawr tet te chu a phelh sak a, bual fai a, chuan kawr mawi a hak tir a tih awm lo tiraw? A awm miah lo nia. A ni ang ang khan kawr thar khan a tuam hlawm tawp mai ni. Vawk chawpe a rawn a vawk chaw pekna atanga rawn tlan chhuak kha ania. A thianghlim viau chu a rinawm loh maw? Mahse kha kha a pa khan kawr thar kawr mawi khan a zavai khan a khuh hlawm tawp mai ni. Kawr a hak tir chauh kha a duh tawk lo. Pathianin mi a ngaihdam te leh a chhandam te thuam famkimin a thuam thin ka tih kha. A pahnihna chuan zungbun a bun tir a ni. Chu zungbun chuan enge a entir? Chhungkaw aiawhtu a entir a entir na a ni. Zungbun kha a pa zungbun kha a bun chuan khami a an sil chuan an nawr an nem chuan a pa signature ang a lo ni dawn ta. Thuneihna neitu a nih kha a entir bawk a. Tin chu bakah mawhphurhna pawimawh tak mai, chanvo pawimawh tak mai a dawng nghal a. Tin, a pain a rin ngam zia leh amah kha rintlak a nih zia a lantirna atan kha zungbun kha a buntir bawk a ni. Tin, chu mai bakah chuan chanvo tan tam zawk enkawltu atan fapa tlanbo kha a lo haw leh khan a pa chuan a lo vuah ta a ni. Vawiin hian Lalpan kan sualna atangin Ama hnen kan pan duh phawt chuan he thuam thar hian min thuam dawn a, kawr fual min peng a, zungbun min peng a, tin chu bakah chuan enge a dang a la pek leh kha pheikhawk a la bun tir a ni. Tichinah khan a lem kan en khan pheikhawk a bun lo tih kan hriat rawh u maw? A lehlam kha a bun loh kha, a pheikhawk kha a tla a, a lehlam pawh kha a tet tawh a ni. Eng atan nge pheikhawk chu? Protection atan, kalna tinuam atan, comfort min pe tur atan. Israel fate hun lai chuan khang hun lai khan sal reng rengin pheikhawk an bun ve ngai lo. Fapa tlanbo khan a lo hawn khan a dil tum tak chu an pa hnenah khan, Ka pa i fapa vuah tlak pawh ka ni lo. I chhiahhlawh, i hnathawktute pakhat ten, i, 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 i hnathawktute, i chhiahhlawhte zinga mi pakhat angin min pawm ve rawh a ti a ni. A tawpah chuan ruai a ṭhehsak a ni. He ruai ṭheh chungchang hi Deuteronomy khi in chhiar chuan in hmu theiin ka ring a khei. Deuteronomy bung 21 chang 18 ral 21 ah chuan mi in fapa luhlul tih mawh deuh nei mai sela, a nu leh a pa te chuan hrim ṭhin mah se sawt si lo sela, A nu leh pa te chuan an khaw hruaitute awmna upa te hnenah an rawn hruai ang a, kan fapa hi a luhlulin mi ngawl tawt a nia, kan thu reng reng a ngaithla lo a ti ang a. Khaw chhunga mite khan lungin an deng hlum dawn a ni ti. Fapa tlanbo kha pawh kha dik taka sawi chuan lung a den hlum tlak a ni. A pa thi tura duhtu a lan danah chuan a interpretation pakhatah chuan a pa kha thi thuai thuai se ka rochan ai hi nei vat vat ila tihna kha. a thinlung a neih vang a ni. Mahse, a pa khan khaw hruaitute hnena saw a hruai chu sawi loh, ruai a lo ṭhehsak a ni. Bible ah chuan Mizo Bible ah khan sebawng no thau tak kha han la ula talh ula tih te rawh maw? A dik em? Mahse a root word tak tak ah chuan maw a fapa lo haw huna an talh tur atana an lo chawm thau a nei a ni kha mi zawk khan i rawn la rawh u tih. A fapa a fapa lo haw hun atana an talh tur atana an lo chawm thau an lo tih thau liau liau an lo chawm bik a kha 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 a ni. Rawn la tura tih kha. Lalpan min duhsak dan hi a van ropui em tiro maw? Kan tan chuan a tha thei ang ber, kan phu loh tha ber kha Pathian chuan min pek a tum a ni. Nakinah chuan Homecoming party Pathianin kan tan min la buatsaih sak dawn. Juda ho hian party hi an uar a niang. Occasion hrang hrangah hian party an nei nasa a ni maw? Chutiang chiah chuan Pathian pawhin nakinah a fate vanram min hruai ho hunah welcoming party min la neih sak dawn a ni. Amaherawh chu a hnen kan pan duh chauhin a hnen kan duh chauhin chu party nah chuan kan tel ve thei dawn a ni. Kan duhthlanna a innghat a ni. Fapa tlanbo thawnthu kan ngaihthlak hian a fapa tlanbo leh a pa ah hian kan focus nasa thin a. Amaherawh chu a fapa upa zawk dinhmunah hian nang leh kei hi vawi engzat nge kan din aw tih hi kan inkaihtuah ngai em ka hre lo. A chang chuan kohhranah te pawh ni se lungawi lohna, phun nawina a nih loh chuan a a ni tih nih hrim hrim chuan ka tel lo ang tih emaw khatiang rilru kha put hi awl em em mai ni tiro maw? Fapa u khanin a pa hnenah, I hnenah ka awm kumkhua a, in pawh ka chhuahsan ngai lo va. Ka tan ka thiante nena ka intihhlimna tuna kel pakhat pawh min la pe lo. A pa hnenah khan a vui vai thu kha a sawi a ni. Mahse engtin nge a pa na chhan? Ka ina ka thil neih zawng zawng hi ta lawm, a ti. Mahse, inchhungah lo lut langin if i nau a lo hawng a hei, hlim takin i awm ang u a tih khan a u zawk a, inchhunga luh leh luh loh Bible in min hrilh lo. Choice a pe a ni maw? Inchhunga luh theihna tur tan invitation a dawng. Mahse, a luh duh leh luh duh loh chu ama choice ah a innghat a ni. Vawiin hian nang leh kei pawh hi chu duhthlanna chu kan nei a ni. A tha zawk thlang thei kan nih lai hian a chhe zawk hi vawi engzat nge kan thlan? Mi chanchin pawh a tha zawk sawi tur kan hriat laiin a chha a tha lo zawk vawi engzah nge kan sawi? Lalpa chuan kan thil tih reng reng hi ni tinin min en sak. Tawpna nia chuan kan thil tih dan ang zelin Lalpan kan lawmman min pe dawn a ni. A tawpna atan chuan fapa tlanbo thawnthu kan ngaihthlak ah hian pa nihna dinhmun vawiin hian ka tlin lohna tam tak ka inhmu a. Thil pathum chung zingah chuan han sawi lan ka duh a. Pa dinhmun pakhatna chuan Step to spiritual fatherhood a ti a, thlarau lam pa nihna tur atana kailawn chu. Pathum kan tar lang anga pakhatna chuan hei grief a ti lungngaihna ka lungngai em kan nuin i fate hi i vei loin ka hria min tia a na ka tia ka vei lo a ni lo amarawh chu An thlarau chhandamna tur tak tak atan hian thinlung leh tih tak zetin ka veina thu te hi ka fate hi ka hrilh ngai lo. In bo palh ange aw, khawvel tawp hi hnai tawh a ni aw tih te chu kan sawi mahse thinlung chhungril tak tak atan atanga veina, lungngaihna, Hreawm tihna, zan mut theih loh khawpna khatiang ang thlarau veina kha ka nei lo. Mahse, fapa tlan bo pa kha chuan a fapa kha a bo hlen ang ti hlau vangin zan tin, zing tin, chhun tin a tawngtai. Ka fate tan chuan ka tawngtai sak thin mahse ka tih tur tawk ka ti lo. tih ka hria. Chuvain vawiinah hei ka fate pahnih an awm a, khawi takin min ngaidam sengin a upate pahnih an awm a, an thlarau ka vei tur anga ka veih lohna hian min ngaidam selangin tih kha ka sawi duh a, Kohhran hmaah ka sawi duh a ni. Tin, chutih rual chuan kan nu kha a lo chhuak ta pawi ka ti khawp mai a, ani pawh kan nu chungah pawh ngaihdam ka dil duh a. He thlarau veina, boralte chhandamna tur atana thlarau veina, hemi thlarau hi Lalpan min pek ve theihna tur atan vawiin hian Pathian hnenah tih tak zeta ka dil hi pawimawhin ka hria a. Rawngbawlna te chuan rawngbawlin hei kum engemaw zah chu ka awm ve tawh a ni maw? Mission ah hna kan thawk a, rawngbawlna hna a ni. Amar chu thinlung leh tih tak zeta thlarau veina ka chhungte hian Lalpa ram hian thleng lovang em, an thleng lovang tih zuk hlauhna thinlung khan thuk taka min pawl lo avangin vawinia rah chhuah tur a awm lo keimah nunah. Lalpa hnenah tun kara ka enhlanna chu Lalpa Hetiang ang thlarau veina, thlarau boral tur veina hi ka neih ve theihna turin Lalpa min pui ang che tih hi ka tawngtaina a ni. A pahnihnaah chuan ngaihdamna a rawn sawi a. Ngaihdamna dik tak chu Henry Nouwen-a chuan Ṭawp hnawk kar aṭanga pen chhuahna hi a ni a ti maw? Mi kan ngaidam kan tih pawhin kan theihnghilh lo a, kan ngaidam hnu te pawh kan sawi kan sawi leh ṭhin tilo maw? Chang chuanin mi han ngei deuhna te, Dik vak lo deuh hleka chanchin sawi duhna te, tin anni aia chungnung deuh hlek zawka inngaihna te, khang tiang khan mihringah hian hna a rawn thawk thin a ni. Amaherawhchu chu Pathian fate kan nih chuan mite kan ngaidam thei tur a ni. Ngaihdam theihna kan neih loh chuan Lalpa ngaihdamna kan beisei thei lo a ni. Nichinah khan Pu Ngura khan ka phu loh deuhin i inngaihtlawmna te kan lawm min ti a. Ka inngaihtlawm emaw in tih ai khan mi ngaihdam thei lohna te kha ka lo nei thuk viau thei. Mahse, Lalpa chuan engtinge a tih? Tawngtai dan min zirtirna chuan kan englo ba te kan ngaihdam angin min ngaidam ve ang che tih tur kan ni. Kan tawngtaina. Midang kan ngaihdam si loh chuan engtin nge Lalpa Pathian Pathian ngaihdamna kha kan dawn thei a, kan dil thei ang, kan beisei thei ang. Kohhranah te hian Kohhran tena Kohhran a kan lawmna te hi sawi tam ila, mimal a kan lawmna te hi sawi tam ila, lawmthu te hi inhrilh a la, chu chuan kan inkarah, kan Kohhranah inlungrualna te inpumkhatna te a thlen dawn a ni. Lawmthu te hi ka inhrilh tlem lutuk teh u. Lawmthu inhrilh te hi a harsa kan ti ni, dik taka sawi chuan. Kan lawm lo chu ni miah lo. Kan lawm a mahse ka lawm e tih te hi kan hrilh, kan kan tlawm ngai a. A pa lo e te kan ti a. Maw? Kha kha ngaihdamna tel lo chuan, sual ngaihdamna tel lo chuan chhandamna a awm thei lo. Lalpan min ngaihdam loh chuan chhandam kan ni dawn lo. A tawp berah chuan Fapa tlanbo thawnthu ah chuan a pa thil phalna a pa thil phalna kha kha kan zir tur a ni. Mite hnenah lawmthu sawi te kan thil phal em, kan generous em? Mite fak leh chawimawi ah te kan generous em? A harsa ti rawh u, a harsa thin. Mite chunga lawmthu sawi emaw lawm mite hnena lawmna han sawi te a harsa thin ni. Mi thil tih that han sawi chhuah te kha harsa thin ni ti rawh u maw? Fapa tlanbo kha a lo haw chuan a pa chuan thil dang engmah a ti lo. Thil pek hlirin a lo chhung khat a ni. A u in a nau a thik a, a pa hnenah an complain khan Engtin nge tih? Hei inchhunga thil zawng zawng hi i ta lo, a ti. Engkim hi i ta lo, a ti. Mizo Kohhran hi in ta sin. A neitu tumah dang an awm lo. Nangin neitu nihna i claim loh chuan tu in nge a neitu nihna claim ang? College kan kal lai hian kan rilru ah kan thu ho a kan thian za ho in enge kan tih ang tih te Kan zir zawh enge kan tih ang tih te kan ngaihtuah a. Tah chuan Pastor Zohruai hian ti hian a ti thin a, Nang leh kei hi mission a kan thawh loh chuan kan pa te hian retire anga mission hnathawktu tur an awm dawn lo. Chuvangin chang dang kan thei kan ni lo. Nang leh kei hi chu misala thawk tur kan ni sin. Kan nu leh kan pa te kaiza vengtu tur kan nia. An thachang dawltu tur kan nia. Keinin kan tih loin tunge ti ang. Chuvangin khawiah mah keini chu kan pengsan thei hleinem a ti thin. Kha khan min hneh em em mai a. Ka sawi fo tawh angin Saitualah min post a, a nuam lo hi ka ti em em mai a. Saitual kha khawhar thlak bawk sia, a ral muang si lo a, mnf leh Special Force ho an inbei a, zanah ka in bulah an inveh khiau khiau a, an tawng thawm ka hria, che zeuhin hmuh chuan kah pawp tur. Ka in lah kha bak dam bak dam dap bang mai mai ni bawk si, silai mu dang zo dawn der bawk si lo. Hreawm hi ka ti em em mai tah chuan Ruati pian dawn hian Tluanga u Ruati pian dawn hian Pu Hlunan hei kan nun nau nei dawn a mi lunglei a hawn a duh a va hruai hawng rawh lunglei tlawih duh ve tho bawk sia in khua te ania chawlh i duh pa chawlh pa ni mai lo biak i te hi va hruai la siama nen hian a nu te hnenah nau nei tun an kal dawn a tia aw ni e ka tia chuan kan kal ta a ni. Chumi tum chuan lehkha lo thleng hi a awm a ni. Employment Exchange atangin ka in register na Employment Exchange atangin kohna ka dawng a, tah chuan Excise Department ah Inspector post tur panga Lunglei District atana ruak a, mi pathum chiah min ko a ni. Khati lai khan Inspector post kha lo la ta ila, Saituala zirtirtu ka hlawh let nga kha ka hlawh tur a ni. Employment Exchange ah ka va kal a, ah naktukah hei interview turin lo kal langin i tlingslai ni mai tikhan post panga awm a, pathum chauh kan hmu sia a min ti a. Ka lawm khawp mai a, ka hawng a ni. Ka pa hnenah ka hrilh a, ka pan engtin nge ka ni lo hrilh ka hre lo a, zingah ka ni lo phei a, a tuk zingah interview tura kal mai tur ka nia. Ka pa leh ka nin I u Rinthanga Aizawl ah kal dawn khi motor in nghak che, i hnathawhna ah kir leh rawh. Mission a thawk turin kan ti che a, sawrkhar hna thawk turin kan ti lo che, Saitual ah phei rawh an ti a. Lungchhe deuh in ka phei ni. Kan rui nasa em em mai lehnghal a motor hnuah ka chuang a, Seling ka thleng chu Saitual kal tur motor a lo awm tawh lo a, Seling ah ka chhuk a. Pu Thlamuana te inah Rinsangi te inah ka thleng a, tah chuan ka rui chau lutuk kha mi kawm teh khan duak meng hlei thei lo khan ka awm a hrehawm ka ti em em a ni. Ngati nge maw ka nu leh ka pa te ka ni leh ka pa te khan min haw tir kher kher ka ti. Mahse Pathian ruahman, Pathian thil ruahman hi a mak khawp mai. Khati lai han ka thih ka ti am lo, ka vui vai a ni. Saitual chuan kum khat pawh ka awm lo. Kum tawpah Pu Hluna committee lo hawng a, a rawn haw pahin Biaka Aizawl an transfer che a ni aw, kha kha official ni mai, lehkha pawh ka dawng lo, tikhan committee in Aizawl a awm turin an ti che a tia, kha zawng kha a nia. Tah chuan Saitual kha a hrehawm ka ti vangin chhuahsan ka duh thuai thuai bawk a, chuti chu naktukah kal mai dawn min le ka ti ang. Em em a che a, school bang tur te kan sah phawt a ngai lo an ti a. Tah chuan school bang tur chu kan sat a, mau kan zuk sat a, zan khat kan riak a, kan hawng a, chuan ka intel a, ka thawmhnaw ka tel a, Saitual atang chuan Aizawl chu ka pem chu ni ta mai a. Tikhan Pathianin ka awm dan tur min lo hruai na chu mak lutuk. Sai Aizawl atangin Aizawl atangin Pune kan pem a, tumna awm miah loin Pune atangin helai ramah kan rawn kal leh a. Pathian min kaihhruai dan hi a mak ka ti. Vawiin ni thlengin ka rualpuite an retire vek tawh hnuah Lalpan Pastor tur ten min la ordain ta deuh deuh a. Pathian min kaihhruai dan hi a mak ka ti a, a ropui ka ti a. Vawiin hian tu ngei nih? Fapa kha ngei nia, pa ngei nia, fapa upa zawk. I inchhut chian ka duh. Vawiin ni hian ka inhmuh danah chuan fapa kha ka nia, a fapa upa zawk pawh kha ka nia, a pa pawh kha ka nihna lai a awm a. Tin chu bakah chuan he ti laia a lo thlirtu, engmah tih tum loa lo thlirtu ah te pawh khan zuk inhmuh chang ka nei a ni. Mahse a pawimawh ber chu vawiin ni hian Lalpan eng dinhmun pawh kha ka dinhmun ni se, vawiin ni hian ka ni ang angin min la pawm duhin a felna kawr fual chu min hak tir a phal a ni tih ka hriat avangin Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Kan thusawi te Lalpan kan zavai tan malsawm rawh se.